Ton hriat lor khom ziak tu hriat puya pachuau pakhat na lasi zol he thu hi kapa min hrilania ani po hi kapu ama pa ina a hril chhon ni in kapu chuan an tlangwa laia an thian pa pakhat le lasi in zol dan chan chin a soya kapa ina min hril chhon ve le ani awangin a dik hlel deuh po alo om mai theya ma se an hun laia an chan chin hretu te po an dam hi arin om to lo boka ka hriat angang hian ka soi top mai don ani kho pakhata hian rol thar tuai tirte mai hi oma asa chu line phut lo ma se apian chuan alin arwal pui zinga po alang sar vu to maya avun chu anung thain mi hrangwal chu alani nge yang ti anung changle chezia chuan a hriat ngoi ngoi mai he rol thar hi tudang ni lovin thang hrima nia a hmel thatak phena amit meng fia kak mai chu tu tan po a zom hlia hlia thina tleirol a chhai rual tok lek lek te point thang hrima mit meng chu rei tak chu anen ngam ngai hau lovani sawa per thak theidan la chu soi hian a siak lo zoka no pangte ni lai ta to sawa vele ramlama talwam timi nia aya ute hawin asawa per thak an lak sak fo chung point a trap du ngai hau lova ina thlen nuwa po a soi du ngai lova a thian ten a chung te chu an hril zok thina ni a chung te chuan engti ziange engma hi isoi lo khakan ngai ni chuan an ti point kape alom ati tlat mai zela hunakal zela thing del lo lung del lo na chu ron thang chho zelin rol thar lo ni meu chuan a aya kumlama upadeu te tluk lo chu alo ni chhota ni sawa per thak point chu sangam anom to lova tin sakhi tuai nung lai luikan tur po aman to nge nge ni tum kha chu au te rangwa na azui veya zan nga rial lai bu fai an keng nge nge ni hemi tum hian an upa berin sazuka ka pa thang hrima u chi a hian sanghal sum sari vel tur chu aka bok thang hrima eroin silai la keng ve silai keng rol alani ve lova apa chuan silai chelek chu ala phal chi alo wang ni pakhat bok a hming chuan fele sero kher chu keng ve a tlaya ei ronga bol lai chuan saza chal hian an buk chu aron pal tlanga thang hrima chuan a fei chuna lo khoa ma se a thi pui zo lo wani nge yang le atlan tlang pur pur maya au te pahni an ron lang ve ngal zat bok an sa lai ni thu hrilin an pathum chuan anum zui ta ngala saza pon thi chu alo thlau hnemin thui atlan pe an ring chi lawa an rinang nge chuan mun zol rem laia chuan alo bok hle maya thang hrima u chuan thang hrima chu silai pe in I hliamania a hnuk chhat ro le an tia thang hrima po chuan phur takina tin wangwanga a kap ta dur mai ma se ama po chu an hnung nama chuan perdorin thuilo te chu alum nge nge ni au te pahni chuan an nui tlor tlora ama changtu chuan silai ka don chuan a ngor hi anata wangin kan ke cherem takin kan da masa kan dara nge takin kan so thin tinan hrila heta chen hi apa silai po chu apu chuak ve ta zau mai lasi ne na anin zol dan ama thian te bula a soi danin tum khat chu dar khairama sia changa chumi tum chuan tumpang chal lian em mai akikara ringot po patling pathum lai an lengang ti tur khop hian silam chu aron pan chut maya achan huna tang chuan asilai chuna lo tin wang maya chu tumpang chuan si tui chu adot kuang maya silai a me per ma hret chuan a ma po ala mu haulo nula mel thaim em mai hi tumpang chunga chuan alo om reng maya ama thang hrima tong kam tak phei chuan mei chemoina mi pain kan du to ka du thu kan han sam ai po hian amoin a mel thazo ka ni tina soyani chunula chuan ron nui verin thang hrim hei chu kanlal sialania ikap theilawang atia thang hrima po chuan thuoi takina silai chu ada thlata ni chunula chuan nang chui finge ima hian saropui tak takan la tluanga
iming thanna po azawang tin malan som ta ni heta chin hi anula monen khan anin kom ta fo maya anin zol ta chu ani der mai thangsima hian ala si zol hi khumpui hi akai pui jing hle ni na soya ma se fairo an nei hau lo thung ala si zol chu arai thelo hrim hrim ani te haring rum rum maya chung khat chu ala si zol hne na nawa ken thei mi lo chan chu zo ta mihring tenen hian dai dan tlat an nia a thi hnuwa a thlarau an hnena kal chawin a fa pai thei don ani tina hrila tin min la sinula te ser hi a kham phei zongin au man ti hi ani tak tak lo thu a soya mihring tenen hian danglamna reng anom lo thu te an taksa po mihring te anga lumna nei vek ani thu a soi boka pasal tha hian sasang tia an soya ka lo le ti hlum lo nei lowa ngal phusen po akap nge nge ani ramlama thanga chuana na muban lai le rul ngan ati hlum dan mul hiamakin a them thiam thlak tak zeta tin lasi te mal somna ani zia alang chiang hle bok ama soidanin an bu pho ven line muban line aron la katuma chu chuan nota chu muban lai la chu angeng em mai le ngala a thlok son thadu der lawa thangsima chuan a fele sero kherne na veta chu mu chu thinga a fu hleka a thong zot zot zela a thla zela rohmuna luta ni chuta chuan vanlam ringot enin lai chuan rul nganin aron bei thut maya ani loin ring man talo chu a chasual man lek lek hialani chu rul ngan chuan a beka thoi thuak in ron suwa a soidanin mar taka fei khowang mai hi ani atiani chu rul ngan chu mihring chen velin aron ding kang le ur maya thangsima beile atum chi achu muban lai chuan aron chil ta chat mai le munom ti takin muban lai le rul nganin beilai chu a in renga thlo chua pui atum chi atia a fei chuan a kho ta pok maya awan ne siamin an pahni chuan a feina thil ta ni heta chen hi chu thang chua pasal tha aloni ta ni tum khat po bu phur turan nga ema wangin jingkar tangin bua phura mau muna thlen chuan savam nen anin tok ta thut maya abu phur lai chu ngat thla thutin chaklam mau omna lama chuan atlan chho thut maya silai pai lawa chemtum nen ngota bu phurani awangin a chem chu phorin mau chu a chok thot maya savom alamaron tlan ve zel chu amau sa chuan kho zot zotin atlan zela savom la chu athin rimin ain ro sana sa to mai sia asa huat taka afu angai ti in hriain mau pakhat chu alo sa ta savom alam panaron tlan mek chu alo ngak ta patling hlam nga velin aron hnai tia chuan amau ken chu kho wakin savom ron ang sen huam ka tak chuan a kho sakta ni a kho rual deuh tho chuan zuan wakin a kut khing hnin a chema huma a chhip thlak ta bur maya a hliam lo tor teuh te nen savom po chuan tuar ta bik lovina op tarup mai ni a ngonga chuan sat burin a hnuk chu a tha sak zui ta pasal tha chemtum hmangota savom be ngam tin an ngai sang hle nge ni sapui po adam chung hian pahni laia ka pa chung khat chu sachanga aram mut tumin anbu kamut langwal pakhat chu sapui chuna hnuk chuak peka a feile silai kingina zuya sapui chu nai chilin amita tak chuna chhun saka sapui mit le lam a chhun chia sak nuwa chuan tran munte siam ramina kap hlum ta ni hemituma an thian pa a chan dan hian an khuwa chau ni lo an kho thenom te zong benga thlenga pasal tha thangsima chibai turingotin kho sang atangin an ron kal sup mai ni tum khat le po an khuwa chon sakei suala oma kar tin deuh tho hian sa tlae ti thomari reng maya an chui poin an muzo ngai si lo karan kama a per thel zel mai sia thangsima ngai dan ni lo chuan anu luile athar deuh te chu a chui tangar ngar maya pu chunga chuilutin alu chil mi maya hemitum hian thangsima hi a hliam ve nual nge ma se awan duai ta zokero sapui ani thung sapui hamna a om le hnung jang vela rang ruak mai ta chuan
ama chu ati pasal tha hle maya en ngot poin azom omlo sa nen sapui hliamna sera nei china phei chuan a hla om le zual via wangle an kholal unaw pa khuwa boina ane wangin unaw te tin an kholal chu an ron tra o tok maya an boina po engdang ni lovin an lan nu ber chu zanlama atual sum suwa atan thin wanga nia thangrima chu awakal tangeya tlangwal thalai rwal mi panga poina an chai hnelo ama chuna wachaya a hne ta ni thangrima soidanin ka buan dawa chuan ala to khir ber ome ka hne lo lek lek hialani ma se ka tlom dona piang khan tlom su a tlom done tin milo fui phur thin tu an oma ka hne tamai chawani tin a soyani a thian te chuan ala si zol ten an tran pui tin an soi boka pasal tha thangrima hian la sia zol ti hia zep lem lova ma se inti theina na soi chuak thinero ani lem lo thung ala si zol nu hi a soidanin partin huli hania a thi ma thleng hian anin zol nin an soya a thi don poin miron hruai to done tin hlim taka kal thuwa soibok ama mi hring puite laka chi thla nei lova a chikal zel tur anom talawani pasal tha la si zol te hi inti pasal tha ve tak tak then khatin angai nep zong in an soi thina la si zol kher ngai lovin an tiang hi ati thei tin an soi fo mai bok ma se pasal tha la si poina zol tla ka an ngai le la si zol phachin hi chu pasal tha rawa po an huai senin an langsar bi khle thina tin la si zol lo po ni se an tiang hi an ti thei thawang ti arinoma a thian te bura soidanin partin huli hian aron tlodon chuan amuta chuak em zela dan zo ruala ni lowa kamang lama kanin tong thina ram lama ka om lai ro in atakin arin lan thin tina soyani hetiang taka pasal tha la si zol phachin miro puile mani khotana daingul ni phachin le a kho thenom te chena in ngana tak le thamon pui tham hian wasan lak line ain hliama khosik puin manzuin amboral ta ni pahnina kanin lua sang he thil hi kan chung kwa kan tonania kumsang ni parukuma ram tharvenga kanom lai thil thlengani thingtlanga lo nei ringota om chu abuai thlakin amang an thlak thin hle maya fate kan lo nei ve di dia to bok nen kan nu nen hian kan soi dun fo thina dik taka soi chuan thingtlanga chuan thil tam tak hi chu sum sef na ni ve ma se sum tho chua a har sain sum mamona hasang thin sia kan nu pa kolani chuak chiar tak mi mewa kan tho chua poin kum to baloni in lo cham chang kan nei fo maya dik tak chuan min sa poin khopuya in hloila ril ru nei pen pona ka tho chuan reilawa ka mistri ve mayanga kan nuin a theyang ang te thok ve box sela thingtlanga omngot ai chuan a zia dewang tin kan soi dun fo thinani ani na taka chuan thingtlanga om hi chuan ni tin fe chua tho angaya ni tin hlo kan nei lo ba ka kar to pa hlo lak tur kan nei ve ngai si lawa kum to pa kan thora kan seng ve troka chu po kan thasen ngai tua chuan holam takani tin kan dai le ret po thingtlanga chuan chhut mai chinila kum to pa kan thar chua za ta tang chuan a tha fashan lova ni tin hian cheng som nga lek po hlo phak lo kum kan nga mai chu tiang zong chhut chuan khopuya oma in hlo fa chopa ni tin hlo nei chu ala hlok fe zokin ka hriani kanu pa chuan pem kan rotta ma se boina pakhat kan la nei cheu mai le kanu hi in pui lua kan nia wangin kanom puya ani la chuan pem chu adu bau silo tarran ni towa han pem bo san la thil ni theinin kan hrebok silowa ril ru chu akal thui du khop mai kanu nen chuan kan soi dun leya kanu po kan soi ngun to boka min ngei kan tuma zan khat chu kanu bula kanu hei kan khua hi chu ngain la thlahlel hle maila sumamo na hasang chawin kan fate ma hun tur kan ngai tu lo thei bik silowa ilung len na le ikho harna te hi kan ria thiam pui chein keini ngei po kan thelom khoveng te
thenle rual te le kanu nau te hi kan ngai hle don ti hrilhran kan ngai lowa ma se kan khosak har sat dan zia le kan mang anna te hi min hriat ruk pui ve win karing ani I pem phot mai te angu kan zia chhozel tak lo le kan kholama po kan let fo mai ni ang chu katita ni kanu po chuan ni e ka kho har kha chu hlau du su ipa lu nga na khuwa ni awang hian pem san hi ka hre ve mai zo kani ati theita ti chuan in puwa chain kanin po hral na tur kan zong ta nga la kanin mun hi kholai li takani awang le a compound hi a zaw ve wang hian du tu po anom nual mai cheng sanga in kanin le a mun chu kan hral ta ni heti hunla hi chuan cheng sanga hi thingtlanga chuan la hlu tham ve takania ti chuan thu phing pakhatin changka ni du chuan iram khopuya pem ro ati kha changchoin kanu unau pa kan bia in lua turte min zon mu sak nuwa chuan kan ram khopui ber aizo lampan chuan kan pem ta ni kanin luom na hi kong thlang lama ni in chhonga la ya sanga nia konga tanga stepa chuk wanga ain hnuai ber rangwa manga an khor pum chu kan lua ve don ani kanin lua tur hi konhni a an siama keini ang thaw pa mei ve thawin a kole lam chu an lua ve dona among ve boka kanin bul chu korani ngal maya kar khatvel kanom hnuwa chuan kanin luana te le kan thenom pa te chung ko nen po kanin po to khop mai in hlona te min zon puin kan thenom pa nen chuan kan kaltlang thina ni tin hlona ya ka chhuwa ve ta ka chuan kan chung ko khosak po azia chho ve tana kanu point kanin nei tu no ama rual vel tur pitar chu a kom thei phian maya an hun lai chanchin te soin an ti tui thei khop mai ma se thil pakhat soi zia nei chu leng ser kung khat mai po heta chun lei ze langa ya kan khuwa kha chuan ei sen lo kan tharna sat thei te rek nen ati thina ni e kan khuwa kha chuan thlai ti vel hi chu leitina kan tin ngai lo hrim ani amai ro chu sum tho chua a har sa thunga aizola ve thung chuan leivek ngai ni ma se sum tho chua hi a pe pa tan chuan a har sa lo viawin ka hria kum khat don kanam hnuwa po thil dangnam engma kan tong lem lowa ma se kanu kom ve thin ber kanin nei tu nu chu a boral tatlat mai le heta chin hi kanin lua chuan thil du om no chu a thleng tran ta ni zan khat chu kan nuin a thil ai fuchi alawani ang chu atlan tamaya keipon kamen pui ve renga damdoi po mum thum lai chu amom to ni zandar somvel bora chuan amu hil ve ta keipo kan ha thona lama kalo chaw ve bok nen amu hil thei ta ti ka hriat chuan kamu hil zui ve ta ngala kamu tu em lai chu kan nu thabara au thom chuan ron ti har hlol maya ka tho ngal wata bathroom kong khardom chuan aloding khor hlak maya enge ni kabati chuan kanin chung nu kha bathroom ka ba hon hian alo thureng maya milo nui vur mai ma se abole dai alo ti khor hlak mai ni chu i taksa chaklawin ni musual mai ni yang kan ti saka aek chu a chhuwa to ema bang chuan bathroom chunga ompui ve tur chamin tia a in thiar chung chu ka ngak ve tok mai ni hemi hnuwa hi chuan a kwa chu a phui ve ta niang chu a in thiar le tari lawani zinga kan thowa kanui ni zan chu kamu manga kanin nei tu nu kha ka hmuna salu tuka a umna chu hreumati thule min ngai thuwa soina samaya tin kanu pa chuan kanin mel rek mai kan thenom te po anlovin khol rei ve ta deuh nge ni indang an zonga anin lu ai thawe deuh hle kan zonga ni kar khatvel an zon hnuwa chuan saron veng lama anin son ta anin lu atur po anuam phian maya kei point anin son ni a chuan ka va pui ve a kanu hi pitar akom thin ber aum tak lo hnuwa hian ama in kanin lu chu alo ngak mai thina a khua chu a har viau thina niang tukver lama hoin cherada a thungoi reng mai zela zan khat chu ka fa te in chungan leng chu anron traplut na samaya enge thilom zia tein kanu nen chung kan tlan chuak wata kanin nei tu pitar kha stepa hena lo dinga min mana tuma anti chuan step chu kanen fiang ngala
an thawm chu a rin deuh awangin thinom te pawh a rawn chhuak hak mai mahse engmah hmuh tur awm si lo in chhungah chuan ka luh pui ta ka tawng thla muana naupang na chu tui takin an mu hil leh sek thei mai ani zanlaiah chuan ti mel thawm leh kan chhuat laia ve ri deuh chen in min ti hara tunge moni tin kan room atang chuan ka va chhuaka kanu hi chera tukver lam hoina thua alo phun mel mai ni chu kanu tungei biaka tin ka va awa min chhang lova doi deuh tan chuan zanlaiah le ngal light kan off vek towa Peter kumu pa ve to tak chu tianga tukver lam hoya ama chuwa biak nei ni om taka alo ti bar mai chu arap om ve du takani keipo alampan chu muang changin ka pheya ka trim ro ve sang tho mai ma se kanuni mi awa ka hlauna in ka hmangai na kha anasa zo kani abul ka va thlen chuan dara ka va khoya kanu engei ti ka va tia milo en ha maya kamu hil theilawa hei in nei tu nuin miron tlo ve bok nen kan ti dun mai ni hi ati tamai chu thua sai rual chi chuan ka thin zon hi a hit ngal chok thei nia ka hoi kwal roi maya khonge in nei tu nu chu ka tia akal son to vamule to keipo kamudone tina thau thara amutna lam chu apan ta nga lani keipo chu bathroom a chun ka zung ta nga la kan nuin miron awa lola kalsu karon zung ve done haron tia athil muwa wang khan bathroom a hiana maina lut ngam lo shima ke kaum lo point kan fa te ainom puitir mai thina nikhat kan ha thok bang chuan ka chung te chu an lo ngui viau ni hian ka hria kanu hian bazar a chawhme te phur chuakin mi na te hazuar kwal thina in nuam sam meu na nge kan ti chuan kan nu chuan pona min kai chuaka kanu hi kanin nei tu nu om lawa tang hian azia hi adang riawin ka hria ti ta engti zongin mo ka ti chuan voina po ka ho ma deuh khan mam boi sikul banga honga api chu tukver lam hoina lo thungoi renga api tungei biaka ti na va pan na ya api pek chuan mitmeng pual vekin alo mela chuak ro alo ti ni ome a hlalu to ka in chungte na ka ho hun chu milo ngak char ani ome ka va ho chuan engma ama chuan danglam na chu om lem lo ti min hril ta ni manzana ka thil mu te kha ka hre chuak ve nang maya kanin lua hi son kan ngai ni tin ka soi zuya ani poina rang lamin ngai tu nga lang keipon kalo zong ve bokanga heti reng ani chuan kanu po hi angai tu omba kha anun na te hian aturang ti ka hlau ati ve boka ti chuan in lua tur te chu kan zong ruta ni kan mu thei mai bok si lo nen kan fa te la chuan kanin le an pi chu an tri deuh thlat mai le nga la hre om du takani nikhat chu kan nu chu anom sam lo deuh wangin in lama kanu om puya chhun thil kanei lai chuan ron ho watte tin mi ron kola atrap pur mai bok kan na thona mun hi kanin luana tanga a hlat vak lo wangin chhun chol ram chan lai hian ka phei fo thina chu tianga kan nuin ron ko ta ka chuan ngai thalo deuh chuan ka phei ta ni ka wa thlen chuan kanu hi kanu pakhuma chuna lo mureng maya enge om zia kan ti wata kanu chuan kanuam sam lo lutu kha kan khuma hian kamuwa kalu la chu anat bel zel mo ti mai turani min tur ut maya na chhok na po mom ni lai ka mom nge chu tianga kamu hil ta chu thilrim chetak mai hi ka hi plut le thina ka mai zona chuan tholum huam hi ka shebok kameng chia chu ka phuna salutuk kanu hian kamu hil lai chu nai em a hin milo en reng maya a then sung mai bok ka phuna salutuk chuan ka vai waka khuma tang chuna tlata ni heti hian om zui ta ni tina soyani kanu chuna hlau hle maya ala khor dar maya kanu chu amarvel kanin dikte teya a thaveke a tho kanin lea a tho po apa ngai phian mai damdoin lama kalpui chi ni ngim tin ka zota ka hre thiam lo tin min changa kanin chungan la hi narsania voina duty lo ni in ka hria han ko te ka ti chona chuak nga la an pani chuan ron zui thlainan endik vela engma boina nei hmelo hle mai ka ti
vitamin tlak cham lam po ane ni mai thei ani hatia ke chu ka na tran le ahun to wangin ka kalsan phot don cheu I hlau deuh le ka ban hun melo ngak la rong chu kan bol chop mai don nia ka ti ta top mai ni kan na hi alak lo ve ma kanu ngai to mem emani lo bok nen ka chua san zui ta nga la kan na bana chuan choi chu an lo pe diam to maya kei po chu kain bual fai sok soka kai zui ve ngal maya kanuero alomu hil thung choi khama chuan kan thu khomuanga kanu pona fa te le khazira puimel mel bok kanu chu alaron harmi lo wangin a khom lama ka mut pheya keini po kan mo ve ngala zan lak lo de wa chuan kongka hi an ron soi re dot dot maya kawa hon chuan kan thenom te ho chu an lo om tre mai le kan thenom atlangwal hobin kanu chu an ron zon lu ta enge thilom zia tin kanu pui po chu aran tho chuak ve ngal bok kan thenom pa chuan kora khuan nutling tra vak vak thoma ron ria ka fa tenen kan zuk en phia midang thenom ho te po aran tho chuak ve bok kan zuk en chian chuan inu hi alo tra vak vak maya engti ziange tin kan va pan na ya ma se min chang lo a trap lai chu to mak boka thok le khata alum thuta kanum zui ngala hetiang hian ni khothela wina om zui ta ni tina soi ta ni kanu om dan te tho chu makan ti khop maya kongka ain hong silawa khoi tangin nge mo a chuani kan ti chuan tukver vel chu an check sap sap mai tukver pakhat chu aloin kal lo nge ya tuemo ti boi tu chu ane ni nge mai kan ti rel ru neu neu maya thenom te hne na lom thu soi min trin san tur chuan kan ti boka an trin hnuwa chuan kanu nen in lua tur kan hmu lo chuan kan kholama chuan kirle mai chu kan rot ta hiala kanu ber hi angai tu om tlat maya ama tarlam aloni to bok nen ti chuan keini po atuk sunday ani thowatin kan tlaiwar zui ta zinga kanu ran tho chuan asil them thum thu aran soi chuak chi mai le zanlama thil thlengero engma hria poina lang lowa kanu inlua tur dang hi kan zong mai donem ni katia kanu chuan heta lo chuan kom tur ka nei hleinem alo ti mau mai ni chu I thian nu kha mihring ni to hleinem baka itak sana tin lawanga nangma hian ituar mai ang te hlau omalom kan ti chuan kadam rei to don chuang hleinem atile muk maya ti ngai na vak ka hriat lo wangin ka chua sana choi karota choi khama chuan kan fa te in khom tur po anin siam tanak nak hloma anin khom bana chuan kanu chatui takna mu hi le to kan thenom pa ni thin kanin le lam chi ami saron venga in son te khan miron phona anin lama afanu ba de lom turin kan chung miron soma keini po chu kan phur khop mai kanu chu ka bakai thoba kanu chuan felfai takhian ka kalpe ve lo ve chole cho me ala om tho boka kaloin ngai tu theilu tu min ngai tu asu vakal to atia ngai tu ril rubio maila kan fa ten an chak na samai sia kan kalve ta ni ba de roi kan kil zowa chuan kan thenom pa ni thin chuan inline son don lo mi min ti tol maya inlua tur kan hmu lo thoin ka chang maya ani po chu abo ngat ngat mai engemo thil dang lam ton inla nei lawani ang mo min ti le ta ka chuan makti mel takhian kaina enge tonin nei ve mi ka ti chuan nei chiange enge ton min han ril ma sala tia kan thil ton zong zong chu ka soi chuak ta vekani ani po chuan aw thian khar kharin hetiang hena soita ni khatianga kanin nei tu nu aboral nu ka khan zanlai vela kan chuata perirat dat thom hi kan hrele thina atira chuan engawa kan ngai hran lo kanu puile fa te chuan an hlau khop maya ma se huna kal zela kan nu manglama chuan kanin lua mek chu chua san tur hian kanin nei tu nu khan alo ti fo maya kan nu point nu ma ti to lo khop mai zan khat chu kan nu mu turin parda chu asiam that mek lai chuan ron tre thut maya kawa hoi pheya keipo chuan kawa mu ve man zoi mai kan pitari thla nge mai kha tu verda thlanga chuan maidang warim e mai hena lo om reng maya ma se ka mu nu lu ka chuna bo zui ta dai mai ni khami chin kha kanom chu anuam thei to lawa kan thom hriat reng laya engma hrelo ang maya inom thin te
inin chai nui dar dar thawm te kan riat khan mak kan ti thei lu tuka sin ati ta zung zung mai a soi zo tak nuwa chuan kanu kan ngai tua ve to sia kan va ho photange kan tia kan chuak zui ve ta ngalani in kan va thlenga kan thenam te in lua thin kha tu ma nan la lua lawa ma se alo ri bur maya kanu ka au ngala tu man min chang lawa khuma ka va ena tu ma an lo om reng reng lo barum lam kanin fia kanin chung khoi lai po ka en fia veka ma se alo om reng reng lo kom thanga kor te chu kan zong kuala tu ma ka mu si lawa kamang angril ru to khop mai in nei tu te le thenum khoveng te in po ka dap kual vek towa ani pon min zon pui ve bok atopa chuan thil hriat chu ka nei ta kanin thenum kha kanin kong khar kan hon lai vel khan ari bur burani khamole tin in nei tu te chu chabi kan dil thuaya an han lak nuwa chuan kan valuta kanu chu chuat lai a chuan lo tu reng mai mak tak chu tu vele kong ka eng ma in hong om lowa kanu achunga alo om rengot mai khani ka be dong le mangang lutuk chuan in lua tur kan mu box si lawa atuk lama chuan kholama hole mai chu ka rotta kanin pia building a hian Mahindra pickup nei anoma chumi ta chu ka beta top maya jing khol over chuan kan kholam panin kan ho ta ngalani in lua tur kan nei to lo wangin oemeruna kanum ren rona in munta dilin kanin tur chu khotlangin min sakpui ta ni hetianga kan hole nuwa po hian kanu hian ngai hi au hlei thei to lova a ta tila achiang ber mai o me kholaya te hakal kual renga chingchang te thingchang te keng khomin a ek le ek lo po hrilova a korle pon fena te chuan a ek chu akai nuai zela kan mu chuan kan ho pui wat zela ina kan ti fai fawa ma se kan man lo lai tak le kan hriat lo lai hian alo chuak le thar thina min chon lo pek mai mai po atam khop mai chu tiang chon kanu chu amboral thlengna om zui ta ni keinero in tun thlengin kan khuwa kanna om zui tarenga pem le hi kan ril ruk ta lo hrim hrima tuna chuan khovel lo changkangin om zenei zo ka lo nei te kanin ti hmu ta boka rim taka tho phot chuan tun hma aina hlok na po kan tel tam ta dewe